Lincoln sai ram hi mun nuam takani a churama chuan Beverly aliti tleirol fel tak a oma te atanga nu le pa thu oi thei tak ani bok zirna lama pot luang chho hlea ma se class 12 chu a pass zo ta thlat lo kumhni a beina po chuan a pass zo le ta chuang lo a ti chuan school chu a ban san le ta ren ro na kumsang khat zakua somriat pariat September kha chuan nurse training thei ani ti a hreta a ti chuan training turin form a fill up ve ta halani và nei thak takin nurse training tur chuan atling ve ta hlau maya kumsang khat zakua somriat pariat atanga kumsang khat zakua somko chung chu a training ta ani awan nei na kaltluang zelin February ni som pariat sang khat zakua somkua pakhata chuan tharuk contract an ron peta ani Beverly chu alom lea zirna lama po tluang lo ma ila he na hi ka thokani chuan van nei na satak ani ti in asoi nge Beverly hian lekha azirlain ngai zong anei ve thina angai zong hian azirlai ati buai nia a hriata wangin reilo te a then le mai ani Beverly hi ahna thona hian mi ten an ngai na ema ahna thona hian a tho that ema wangin tharuk ai tam thok turin an som ta ani mitam tak a en kol dama wangin a en kol an du bik fur thina a duty don phei chuan inen tir tur le naute nei tur an tam thei hle ani March sang khat zakua somkua pakhata chuan naute thlanga upa Paul Crampton chu athok lama harsatna ane wangin Beverly tho na damdoi in Granthama chuan an ron kalpuya naute chu abuai tak dewa wangin doctor le nurse te chu an mang ang hlea ICU wa naute chu an da ta ngalani chu naute admit ani hnu reilawa chuan thlasom panga upa keli di chu ama a naute an ron admit ang chia thoklama harsatna anei ve awangin an ron kalpui vele ta a ani po chu ICU wa da ngal ani taboka chu naute an admit hnu kar hina chuan thlasom pakhat mi Timothy Hatwi ka chu naute dang ang boka a oma wangin an ron admit le ta a naute pathum lai an na in ang vek admit an ni hnu phei chuan Dr. Nenikara chu amang ang ta hle maya a en kol na laman la pathiat boxi awangin naute chu an chan man lo aring rum ani chung an naute ron hruai te chu an damdoi in a piang hlir an ni awangin an damdoi in chu an hming chetran lea mi te soi an kai chhotran ta hle ani naute dang kar saria upa admit ani le ta a Liam Taylora ani a admit ani hnu reilo te a aboral zui tangal bok Grantham damdo in chuan mi soi a hlo ta hlea chanchin buwa naute nat dan le thi dan an chuata chuai mai le naute thi atang reilo te a chuan thlakwa a upa Becky Phillips chu admit ani le ta a damdo in an thlen rualin aboral zui deuh tho ani Grantham damdo in a thokte chu naute boral nen ICU a an nual nen chuan an chi a in an buai hlom le a Becky Phillips hi athi hnu kar khata chuan kum khat le thathuma upa Claire pa ki chu an ron admit le ta nu le patam tak an thabar to hlea Claire pa ki po chu kar khat a hnu chuan a boral ve le ta a naute pathum an boral to a naute dang pathum ICU an mek boka ICU naute an buai pui mek lain thakhat le chan ve chungin naute pasari admit an ni le ta damdo in staff te chuan a chan tur an dap taruai mai naute nat na chu tlang hrileng nge ni ang mihring ti chop chu nat na chu engtia lo om nge mihring ti chop lo ni ta se tu ti nge ni ang tlang hrileng ni ta se tinge ram dang le damdo in dang ten chu tiang nat na tuar naute chu an nei ve lo an buai map lai chuan naute pali chu an thile ta an va in naute pasari an boral ta ram sang doctor tele naute lam mi thiam te chu an han ro na ma se ram dang mi te pon ti dan an hrehlom lo hle mai naute paruk en kolmek an lania naute en kol lai le boral ta te chu Grantham damdo in a piang vek an ni boxi awangin an damdo in chuan pan an hlo ta hle maya naute nei tur po in damdo in dang an pan ta zel mai ani
Grantham damdawi in staff te chu an duty na hmun an in thlak kual ta a naute nei po an ron om le ta zeu zewa ICU naute om mek zinga pahnih chu an boral le ta an vain naute pakua an boral to a naute dang pali chu ICU an la om thung an thi ve le mai an hlawa wangin naute dang pali chu damdawi in danga an son ta ani magdeu mai chu Grantham damdawi ina an om lai chuan an dam hlei theilowa dama hnekin an zual tel zawk ani damdawi in danga an in son hnu chuan ma an son chak hle a naute pahnih chu an dam that ta ka wangin damdawi in an chhuah san ta nge a chu thil chu mi te mak ti atlinga Grantham damdawi ina chuan thil mak in phum ru a om ngei an ringa chui chuawat ni se an du hle a ma se FIR thelut ngam reng anom lo thung Beverly po chung thina awang chuan a buaya an hming chiat em awang chuan damdawi in danga a in son ta a tho puite le mi puite chuan an ui hle a ma se ami zianen an damdawi in hming chiat na chu a in mil lo em awangin a in son ta ani Grantham damdawi in po in an hming chiat to chu ron hum le tumin tran an ron lana sa hle maya ma se naute pakua lai a chan hriat manglowa an boral to awangin mi te chuan a hma angin an pan na sa to lo ani damdawi in danga naute an son chhuat te chu an dam kim ta veka doctor te chuan naute thi sen chu an la ta vek boka naute dam lo na chu tlang hrileng alo ni ta reng lo mai le naute taksa a chuan tur hlau om tak chiulu alo ni a chu an tur ka lu chu mihring mai ni lo ran te tan po thi ngal theina khopatur chak le hlau om alo ni ma se chu tiang khopatur chak naute engma po hrelo taksa a kablu tu chu tunge ni ang tin engwanga no pangpoi soi lo nun na lak chu atan enge omzia omang zona tam tak chan lo chang thei tu tur chu tunge ni ang ti in an buai ta hle maya ti chuan chu damdawi in a thok te chuan FIR an thelu ta ani ti chuan police te chuan Grantham damdawi in a thok te zong chu thu zofia turin an lata a chu damdawi in a thok tu zinga ho tu ber Dr. Neni Kara chuan ti hian asoya heng naute te hi kan damdawi in a piang vek an ni a kan mo phurna po asang hle ma se heng naute te that du tur khopa mani na hrelo kan omin ka hrelowa lo that du po ni se a that tu chu na taka hrem kan phut tlatani ti in a soya ti chuan nurse te an han zot vele a hetiang thil ti tur tu ma kan om lowa a chan chu naute kan charin nurse le doctor tam tak kan oma naute lo chiu na man a om lo tin na chok na bakin kan jackson ngai lowa ti in an soi le bok nurse pakhat soi le dan chuan he kan damdawi in hi mitam takin an ron pana sumpo kan lalut hnem hle boka chu wang chuan damdawi in dang ten an thi ka kan hming chiata kan sumlak lu te atlem theinan ruah man na an siamin kan hming that na hi min ti chiat sakan tumani ti in a soya ti chuan an hming chiata wanga lo in son to Beverly chu thu an zot fia vele ta Grantham damdawi in hi mitam takin an pana sumpo an lalut hnema a thok tu te hlo po a tam bok awangin damdawi in dang ten an thik ni in alo soi ve bok ti chuan police te po chuan beidongin case po chu an ti top ri ta ani ma se damdawi in danga thok tu te chuan beidong du lovin naute taksa a tur an ka lu nia an rin ang chia chu ui taksa a an chiu lu ta a an chiwa tanga reilowa chuan ui chu a zoi tangoi ngoya kar ni hnuwa chuan chu ui chu a thita ani ui hmanga test an nei po a thita ka wangin naute thi na chu mihring thil ti ngei ani an ring le zuala arukin chu thil ti tu chu an chui tareng ani naute thi atanga kum khat le thlathum hnuwa chuan thil mak an rin le be seilo tak mai an mu chuak ta Grantham damdawi ina naw nei na wata chuan lokar hlui to lam in kal thatlat chu an muta a chu lokar chu nurse te man thin lokar thadeu mai alo ni a Grantham damdawi ina nurse thok zong an in zo kwal hnu chuan chu lokar chu nurse te man thin lokar thadeu mai alo ni a Grantham damdawi ina nurse thok zong an in zo kwal hnu chuan an lokar chu an lo kol that vek thu in an chang ta a
ti chuan nurse zinga pakhat chuan chu lokar chu Beverly ta ani thu a soita a rang takin Beverly chu ko ani a Beverly chuan a lokar chabi a bo to thu in a lo changa ma se police te chuan an kar chheta thowa lokar chhunga chuan syringe hlir a lo oma zirchian tura thon ngal ani a ti chuan naute thi sen an hmu le chu syringe sa tur an hmu chu alo in ang ta chia mai le Beverly chu in thup lowin a in puang ta a naute nun na la tu ani thu le chan om lo a that ani thu a soita ani Beverly chung ta chuan Beverly chu ril rukim lo ani thu an soita a ti chuan Beverly chu ril rukim lo angin soima se kot chuan thiam lo chan tirin kumsom thung tang turin an chung thu a rel sakta ani